Awle hei vawiini hi nikua January 2025 a ni a ah Mizo Australia rama Mizo kohhran ten khawmpui lian kan hmang dawn a tah chuan keini helaia Adelaide a awm ten chumi chu hmang turin kan chhuak dawn a hei thlawhna in kan kal dawn a khawmpui thlawhna kal hi hei kan la tih ngai awm pawi ka la hre lo va ah ka pian a hnu lamah hianin hei tun hi a vawi khatna pawh a ni hial awm e tichuan tunah hian hei airport ah a awm mek a kan thiante ho hi ah an thleng tawh hlawm chuan ka hria a hei keipawh ka thleng fel ve chiah a. Tichuanin hei ka han la vel dawn a ni. Kan thlenna hi tuna ka awmna hi Adelaide Airport Terminal a ni a. Kan thlawhna tur hi dar sawm leh minute sawmnga a chhuak dawn a. Tunah hianin zing dar riat leh a chanve a pel tlat a. Chutiang vel chu a ni. Umm tunah chuan a chhungah ka han lut ang e. Hei chen chen rawn tih lan kan tum ang. Hei a video kha tikhan ka han tia a fuh loh pawhin hei hetah hian ania airport a terminal chhung chu hei kan han lut anga kan han lut dawn a ni chinah khanin a bungrua kha ka va nawr tawh a kan thiante hi a rawn kal em aw hei Lai hi a nia hei umm ka lang em em ang chu maw saw lamah sawnin umm hei helai vel hi a nia kan ti lang thawk thawk ang e umm hei tiang hi a nia Adelaide airport chu saw lam saw ahh international lam a ni keini lam chu domestic tur a nih avangin he lamah hian kan kal ang a sawtah a tawpah sawn kan kal dawn a ni ah. Jet jet star ah kan chuang dawn a a sawi tawh ang khan mizo inkhawmpui lian kan hmang dawn a state hrang hrang atangin Australia mizo kohhran te ah mizo kohhran zawng zawng a ni khawmpui lian kan hmang dawn a chu chu keini helai Adelaide khua a mizo kohhran ten kan va kal ve dawn a kan va chhim dawn a member hi 30 leh tih vel kan kal dawn a ni. Hei helai hi jet star chu a ni a hei kan thiante ho hi khawngaih an awm ang aw an la thleng an la thleng hlawm lo nge ni inkhawmpui thlawhna han kal chu a pui ve riau mai a chuvangin han tih lan ve hrim hrim kha kan duh a kan naute kan fate ho in umm luggage bag check in kha mahni in self service a nih avangin hei self service in an buaipui mek a tunah hian hei aw ngai han ti a kan hei amaherawh chu kan kan flight hi an delay an ti tlat mai a a va zia lo dawn hle mai hei pu chhara a ni a aw hei hi hei thlawhna hi thlawhna hi i vawi khat chuanna tur em mi kha e vawi hnih na ti vek chu chuti maw e vawi thum na e hei a va chuang ngun tawh ve hetah mi kim tei te a awm a hetah aw tlangval a kim deuh hlek a pi sui te hei hetah hian boss pu aw hei pu ro chunga tlangval pu tih kan tum a tlangval niin ka hria a ni a aw tlangval ro chunga pu chunga a ni e pu chung te a aw hei heta mi hi boss a ni a boss lian ah pu Ruatpuia eh pu Ruatpuia ni ve leh a hei he lam hi aw pitei pasal pitei duat lai hei pitei kan tih chu a ni hi hei chhe lo tak mai hi hei hei ngei hi a ni pitei kan tih chu an sawi vut vut chu amah ngei hi a ni he lamah hianin aw he lamah hianin aw. He lamah hian hotu lian Pu Chhana te chhungkua an awm ve leh a aw hei ani pawh thawmhnaw bel mek a hei heti hianin mahni in bel vek a ni a va han hahthlak thin ve aw hei i thlawk i rawn tum chiah zawk nge a zin thang hi chu a hun hi kan hre riau aw ni e ni e hei pu Saitea a ni a aw hei pi Sawmi te aw tichuan pi Siami te tiang hi a ni. A thawmhnaw an han buk a tunah hian hei an dan lut ta hlawm dawn a hei tlangval telpuia te Henry-a te ho an awm a hei an buai map map a a han ri deuh nak nak a. kan ngawi deuh hlek in ka hre hlawm mai a eng a chhan niang aw. Min delay leh deuh tlat a ni hei. Aw ni e thlawhna. Ka kha kan chak tawh em em bawk sia. Ni e. Aw khawm khawmpui thlen hlan kan hak hlel tawh a chulai karah thlawhna an delay tih kan han hre leh a chu chuan hei kan boruak hawt tak mai kha tlemin min vaw zuai deuh a hei an backdrop tur te pawh ah rin aiin hei kan ding deuh chur hlawm mai a ah hlim ro hlim ro aw aw an ti tlai a a dik chiah ah a hun takah kan thleng ang umm lalpa zar a hun takah kan thleng ang hei pi tei te pawh ah an hlim vak lo ami kan tia aw kan hlim maw pi sui tha em i tha vak nang e. Aw ni e tawh an tlai deuh dawn a nih hi tlangval felpuian min hruai leh dawn a chhung lamah kan thu lut dawn a ni aw a kan awmna kha a ual au lutuk a kan ning deuh a hei kan la nghak rei dawn si a a chhung lamah ka insawn lut ange hei a rawn kal diah diah a hnungah hianin chuanin hei heng hi a ni umm hei pu thanga pawh a rawn nalh khawp mai vawiin chu ah a sakawr thlunna a hla lo a ni ngei ang hei aw bawih lukhum te nen tha khawp mai tichuanin hei an rawn zawt kual vel a tih dan tur te umm hei naute ho te hei pasai te te ho sawtah a hnungah chuan a rawn kal bawk a ah hetiang hi a ni e dar khat dar sawm leh minute 50 chhuak tur kha kan nia ah dar khat daih mai ah an delay ta si a ah ah duh aiin hun awl kan nei ngah deuh a ni hun kan khawh ral thawn leh dawn ta a nih hi pawh ni sela ah lungawi zel ka ching ta tih a ni kha maw a hun takah chuan kan thleng thei tur a ngai ang hetah chhungah kan in lut dawn a ni sawtah chhung kan in check in dawn a umm kan in tlar thliat thliat a hlak a rul e kal ho ila a inzui inzui diah diah ila umm tah chuan nia sawtah chuan check in na a awm a kan kal dawn a ni umm hei hi Adelaide airport chu a ni e check in fel a ah kan zawk a heti hian kan thu a a chhung chu en a lo nuam khawp mai hei a tui ve khup angin a awm a tah hian khan thu hahchawl lawk a tichuanin kan hei a chhungah hian restaurant ah ei leh in chi hrang hrang kha a awm teuh a ni airport chu a ni saw saw lai saw runway hei a rawn tlan nasa mai tlan nasa mai a chaw saw virgin virgin thlawhna a ni kan zoom deuh ang e umm runway tlan char char a take off tih saw ta aniang a. Hei kan a nghak thlap mai a kan thlawhna kha aw hei an sawn deuh fo mai a a hun tak pawh hi sawi chian ngam a ni tawh hrih lo va heti hian hei kan hotu ten ah an naute ho kan ril ṭam hlauhin tihian eitur an va lei a hei eng nge ni an va lei hi burger tih vel a ni heti hianin. Ahh airport chhungah ti hian ah ruai kan ṭheh a ni ber mai kawng leh lamah chuanin ah kan vannei leh ling zawk mang e aw te pawh a tih theih a ni hei hotu te an fel a ah a ti hian hei sap sap dawn a ni tlan hnem tluk thuan a ni hi. Hei he thuthana te umm puruatpuia ten an va lei a pasal te hei hei hi eh eng nge a hau tak bawk em in thil a va lei chu hau tak lo a a rawn aw ban ban tlak kham duh khawp mai a aw a lei ai mah khan a khaina a kenna ah maw a senso te hau tak em engtin nge E, a senso lam hi chu a hau tak lem lo, Lalpa zarah, Lalpa thatna zar hi kan zo ni ber mai hei. Umm, e hei, ruai kan ṭheh chu ni ber mai lo mi airport ah tawh hei. E, sorry, sorry. A dan. Hei, inkhawmpui man awm alawm le, inkhawmpui kal ve man a. Ni e, e a lawm awm e. Rilṭam awm te hi chu kan tum lo hrim hrim Lalpa zarah. Awle, awle, e a lawm awm. Hei. Lo chu kan aw te hi thlahniam zawng te lo awm a. Kan ril tlan lutuk chuan Hei airport ah ruai kan ṭheh dawn. Aw airport ah ruai kan ṭheh a ni ber mai hei. Mawi che. Pui khawp mai. Mawi mawi. Hei tiang hi kan ni e. Hei. Hei sak sak hlawm a. Nakinah heng hei khan ei zo anga kan thlawhna hi an la delay leh zel fo a nih chuanin ah a ai tui zawk te pawh kan la ei zel lo ang tih pawh sawi thei lo a ni e. Kan tui ram lam khawp mai a. Tah hianin hei nau pachungin a ei tui khawp mai a hei hi tui tih a ni hi. A kut te lo liak lup lup mai a ni na. Beisei pawh a hei duh zawng a ni em? Ni e ni e. Kan lung kan lung a awi maw? Awi lutuk. Puia te hei felpui te pawh an buai thei khawp mai sawm te mai mai hei kan hmu thei em a chiang em aw burger chauh kha kan ei a mawk kan tia airport chhungah hianin hei mizo buh te a lo awm ve reng hi lo nia ei sia khawp mai hei hetiang hi a ni e kan sawi tawh khan ruai kan hreh kan tih kha hei airport chhungah kan nuam sa hle a ni a lo tawng a a beng thleng ve hei heng an thu pawp mai a kan hei a inhnawk khawp a ah airport veng tute pawh an rawn vei sek mai kan in ei nasa a kan hnawk deuh a mi rawn hel mi rawn hel mai a mi rawn tih chiah si lovin tiang vel chu kan ni e an chhuak tak tak. Ngai ta e a intlar thap tawh a hei tun atanga rei lo te ah hian kan chhuak chhuak tawh dawn a ni tunah hian dar hnih leh tlem a ni a dar hnih leh 45 ah kan chhuak chhuak dawn a ni hei ah han nui teh han nui teh u an tinge kan hlim hmel ta lo riau mai a nui pawh an nui thei ta mang lo a nih chu hei heti hian a intlar a. Keini ho hi hnung lamah a intlar a ni hi hma lamah sawn an awm teuh a aw a intlar thap mai aw tuna kan chuang dawn a ni chuang tep tawh a aw ang ho hi ni hi umm a tlem tih kha maw kan nih kan tih a a hun a hun a rawn thleng a ah kan khat kan awm thup mai a saw hmaah mi an lo tam khawp mai ah hmanhmawh fe fe hi an lo tam khawp mai. Ah kan hmanhmawh viau maw kan tia keini ai an lo hmanhmawh vek hin lo nia. Hei kan chuanna tur Jetstar a ni a ih a che ve muai muai mai. Hei husai pawh a hawl nasa mai aw hetah hei kan nula te hei pu thanga hovin kal ta tham tham mai a. Chhung te ho hi aw thian te ho hi hma lamah an awm a nih saw saw ding a umm hei an lo thu thap tawh mai kei hi 23 tur ka nia aw aw thu ve ta e hei hi hetah a chhungah ka thu dawn a nih hmel thlawhna chhungah chuan kan chuang ve ta ngei mai dar hnih leh. 45 kan chhuak dawn a tunah hian dar hnih leh 35 vel a ni a tlem a kan nghah rei deuh avangin hei kan thian te ho pawh ah tlem in kan zuai deuh a ni te pawn a lang a hei kan thap tawh mai marawh chu takah hei kan chhuak leh dawn a nih hmel a kan lawm tawh mai hei. Panga ah hianin an thu thap bawk a kan thian te saw tah sawn in an thu a a in a inhmu thei tawh lo a nih hi. Aw an chhuak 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 chiah a ni. That's West Lakes. I know that's West Lakes. But that's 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 Glen Elm. I want to keep looking down. I feel like I'm looking like bad. Mom. Keep staying straight. Kan thleng ta e chiah a hei thian te min lo vuak dawn a hei ka ni e a tha khawp mai deuh te ka na tunah hianin hei kan bag kan nghak mek a an han intlar leh hlawm a hei saw lamah te sawn an awm a he lamah te tluang takin Brisbane chu kan thleng a ni e Lalpa zarah tluang takin kan thleng e awle hei kawng sirah kan han tlak zawk a thian a siam an hei ani hi tih dan a ngai hei rawn hmuak a kan buai khawp mai a helai hi pick up leh drop off zawn a nia reidin khan rem tih si lo a tihian hei kan han tia ani pawh Melbourne atanga kal ve tho ni vangin kalkawng a rawn bo ve nawk nawk mai a mi rawn hruai tur hianin airport pick up leh drop off hi ai hian luh fuh hi a awl lo ang reng khawp a umm tunah hian kan thlenna tur hmun kan pan dawn a ni tichuanin sawlaiah sawnin hei kan thiante pawh an la awm a vei lamah hian hei zone zone 5 hnuaiah sawnin saw an la nghak a ani pawhin tun lawkah khan pu hruaia pawh a rawn lang zuai a ani pawh va tan liam a a rawn kal nawn leh anga a hruai dawn a ni hian zara hei kan thleng tluang a muaktu hei thian tha kan nei a kan lawm hle a ni Bye bye rawh sa. a hnungah hei chhungte an thu bawk a umm Bye bye. se Bye bye. Hei tunah kan thlen in ah pu hruai te in kan thleng a hei kan inbual zo a hei min lo duat khawp mai a chaw kan ei dawn a ni tichuanin hei tunah hian hetah hianin pu hruai a duh lai pi buli hei a awm a hei ani hi an lo duat khawp mai kan lawm khawp mai a hei ah kan in a then te chu kan vawikhat inhmuh nan nia an hming pawh ka sawi hlei thei hlawm lo va umm nangni lam in ei tawh ami ei tawh maw aw hei hi aw hei Rina hi hei Pu Siama channel ah kan lo lo va chu hei ah hei a changtu te Melbourne star ani hi Melbourne star ani hi michina kan sawi eh Pu Siama ka ni a rinawm taka airport a mi rawn hmuak vang vang tu kha ani chaw ei teuh turin duhsakna kan hlan hei ani hi A hming hi kan sawi phal dawn em ka hre lo va umm Melbourne star a ni Pu Suia Pa Suia a ni hi tichuan hei hi Pu Siama duh lai Pi Vuli tho Pi Ma Vuli a ni umm hetah hianin hei a changtute ho in chuan ei a nih hi hei tihian an ni pawh chawt an thu a ei teuh ro aw ei teuh ro ei teuh ro umm hei naute ka ti lang mai a naute hei. Eee tlangval hi enge ka kha duh ami umm chaw kan ei phawt ang hetah hian aw pi zovi awm bawk a hei a hrei te ei tur a buaipui mek a. Khawvel a ka mihring hriat zawng a mikhual thleng zo ber Pu Hruaia te chhungkaw chungah kan lawm a. Ah boxa te han ti lang la. Aw boxa rep ani maw? Boxa rep. Boxa rep. Eh a tui dawn mang le aw. Pui hnam nen a chhum. Sanghal tuai. Aw. Hetah hian hetah hianin aw rut rut rawtuai hei a awm bawk a. Eh hei a sakan ro. Helama ar sak tui chi zo ar chhum. A chhum a awm bawk a. Ani bawk a. Hetah eh hei nal bawk sai ve kan tih te kha ni tichuan umm an tui hang a awm bawk a hei ah umm khuma ka tih kha nia tlan chakna aw tlan chakna erawh se kha mihring kha a nuam sam lo deuh khan tina chu hei a rawn kil leh paih a aw a lawm awm aw ei teuh rawh aw tlan chakna nichina kan sawi i nei tupa kan tih kha hei. Ruat pu hluai a. Inneitu tih kha tawh. A tih maw? Aw a nih chu inneitu. A dik aw a dik chiah mai. A tawngkam hi kan lo thiam lo leh thin a hei. Ani pawh tunah hianin mikhual kha a va hmuak a, buai char char ah a rawn thleng chiah a hei. IMCFA inkhawmpui Sport Day ah futsal ah hianin kan tel ve dawn a, VMC pa ho. Chu chu kan han sawi duh a, tin vawiin hei a thleng tu kohhran ten a nasa takin an buaipui a, sport lampang te a rinai na nuam viau dawn a ni. Kohhran member tin te tel theuh tur leh ah lawmman dawng theuh turin duhsakna kan hlan a che u, ka lawm e. Umm awle ni e ani kha Pu Siama a ni a, ah BMK khemaw in hnung lampang kha hei hi an form a BMC sorry. Aw aw hei hei hi an form a ni tichuan vawiin ni hi sawi ang khanin sipawt day a ni a ni sawm a ni a hei tunah hian an tan mek a hei volleyball hetah hian en tu team te hei a awm thlap a hei hei hi tuna a hma hi hei hei hi A_M_C_C a ni hei A_M_C_C a inziak hi maw aw A_M_C_C a ni hei hei an lo en thlap a ah khawsai te an lo vil a nih hi hei an an thiam bawk em maw chu aw ka en ang um aw e e khai e khai hei ah a lehlam hi a lehlam hi ngaw rawh aw. MMC mi lem hi VMC oh oh um vawiin ni ah hian sport chi hrang hrang neih tur a ni a oh eh oh oh an thiam viau mai beisei phak bakin an thiam tlat mai oh oh VMC leh AMCC an in tum mek a ni hei an in bei tawk hmel khawp mai a hei he lam hi a en tu ko tlang ko tlang a team lam hi a han ti lang zuai zuai ang e hei an chhuah hlawm khawp mai an to tha hlawm bawk a nih hi hei aw hei to tha hlawm maw lo awm e. MMC MMC he an ni hi Ờ ani hi Melbourne MMC Ờ Melbourne lam ani a à Malaysia return ve tho ni ni pawh hi Nia Malaysia tanga kal Ờ ani e Malaysia milar Ờ Malaysia milar Ờ si thara ngei kha ni e Ờ Hey Ờ Hei aw chairman pu mana pawh hei a lo thlir nasa khawp mai a lo en dik a a lawmawm hle mai a ni hei kan referee te hi a pung rat te pawh hei a buai hle mai umm a buai khawp mai. Tichuan hemi zawh hian Thlengtu. MMC leh VMCA te futsal an khel ve leh dawn a ni. Aw, inkhel pui nawm tak mai kan thlir mek a, aw, tunah aw VMC lam ke ah ball a awm a, Pu Chanchin Mawia a ni, aw, Eh, lut lo a tlat tel mai. a tel. Hei, helai hian sport kan sport na hmun sirah hianin ei leh in an lo siam a, hei a tui hmel hlawm khawp mai a. Hei kan en anga kan hrethiam mai awm e a hei fishing hi pawh lo awm a nih hi e a ni maw e nang i awm bawk a min free thei mai ang a aw sabzi tui viau ang hei hetah hianin eng eng nge ni sam piuh te tui hle dawn a ni mipa tutawm ngai ten kan rilram hlauin min lo buaipui sak a. Zing vak pian tang khanin tui hle dawn a ni hi hei hei le hei ei te pawh kan awm tan mek bawk a. Eng nge ei dawn Purpui hi? Sanpiau an tia a pawlh theih zawng zawng ka pawlh vek dawn. I puar i puar khawp ang maw? Puar thei ang maw? Sabuti engin a hei chu vawi hnih eiah ka tia maw? Vawi hnih eiah maw? Aw a that a that chu. Sanpiau te an ngai dawn sia vawi khat eia kan ei pawr nghal chuan a tha dawn lo a chuvangin hei sum zawmna an hmang ta. Vawi khat eiah tlem te mahse a ngai reng tho si khan ka pe dawn a ni. Chuan nakinah aw ka la leng a a ngai reng tho si khan ka pe dawn a ni a man ber. A tha lutuk e. Hei Pu Tuanga pawh a ei dawn a phone biak nen a buai khawp mai. Hei hetah hian Pi Hmasangi pawh a buai hle a ni hei a chet loh ngaiin a la che lo reng leh nghal a ni pawh a rei ve ta aw a rei ve ta tiraw aw e lo dam tha lawm awm. I ei leh i ei leh insiam kan ei teuh ang. Ni rawh se ni rawh se. Hetah hian hei Krista te pawh an lo nei bawk a nih hi hei an van nei kim ve aw a hei Brisbane ho chungah kan lawm hle a ni hei min lo dawngthawng tha a kan lawm hle mai hei. Ei leh in lam an han ti ve ang e. Mawi mawi te hei Pu Tuanga te Pi Engi te hei aw Pi Tei te leh Pu Ruatpuia te enge kan ei hi a inang hlawm nge a hang hang Sampiau ni maw nangni lam Sampiau an ei a keini hianin sabuti sabuti hei kan ei dawn nia tui hei tui viau ang aw hetah hei a tlangval a thu a nu ber a nu nen umm rei teuh dawn hi ani pawh. Ah ka thil ei tur hi hei sabuti kha ka tia ah bawngsa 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 kan ro a them eng emaw kha tel mai tur ka han ngai a mahse ka han chocolate vel a hei ah Brisbane unau te hi sabuti siam an thiam hle mai hei a check a tam a tam khawp mai hei a lang thei em a check min lo pe teuh mai ah lo awm teuh mai hi nia hei aw sabuti siam an thiam khawp mai lap lap an nei lo mai thei a ni hei a fair lo tlat duhsak bik an nei ang tlat hei thil tih dan hi kan lawm hle mai hei hetiang anga sabuti an siam thei hi. Record record a tling niin ka hria. Ka in lam la sabuti ka ei tawng. Aw hei puruat puia pawn ka sabuti ka ei tawng a tih hi ei leh hunah. Hei hei hi sanpiau chu ni. Eh sanpiau pawh hi a sa tam khawp mai hlawk dawn a ni hei. Ani hi sanpiau pawh a dik zeih mai tui viau vang. A free phei chuanin ei nawn leh chi ni. Aw ani hi hei Pu Chhara khania Bro Chhara. Tunah khan an zo chiah hei. Aw hello. AMCC. Tunah zo chiah te hi AMCC leh VMC te an ni a. Aw AMCC te an chak rih a ni. Tichuan tunah a dawtah hian MCC B, A leh B. AMCC Adelaide pawh ho leh Wagga Wagga te a intum a nih hi. Wagga Wagga hi hei an fak awm khawp mai a ah a rawn tel ve tlang tlang thei a hei sport ah te an chhuan tlak em em a ni. Hei hi kan inkhawmna tur hmun chu a ni a nimin lamah te pawh khan inkhawm chu kan nei tawh tho va marawh chu vawiin hi hei a Pathianni bik a ni a a tawp ni tur te a ni a hei henglai hi parking na a ni a hetiang hianin Mizo kohhran hrang hrang te. State hrang hrang atangin kan ah fuan khawm a Brisbane ah tichuanin ah inkhawmpui kan hmang a Pathian fak leh chawi mawi a a thu te ngaithla turin hun kan hmang a ni kan intawk khawm a hei hetah hian hei a de lam te pawh hei a rawn thleng a hei Pu Saite te aw he a tha lo lo kal zel rawh u lo kal zel rawh u. Hei a rawn thleng mek bawk a, tunah hian dar khat a ri chu ni tan chu hun der chun tawh mai a, hei a rawn thleng zel a, hetah hianin an hotute kan ti lang deuh ange an ni hi hei hetah an nufa in nge lo hawi reuh le hetah hian hei an ni pawh a rawn thleng a tichuanin aw hei hetah hian sawma pawh tlangval an tlangval ah pawh a awm e. Chuan hei a siam a te aw ani pawh a rawn thleng ve chiah a kha in hlim in dam tha maw aw he hetah hianin kan speaker hei Pu Tluangtea ah Mizoram atangin Aizawl atangin a rawn kal remchang a ni pawh ah min telpui thei a Vawinni ah pawh thusawina hun a hmang dawn a a chungah hei kan lawm hle a ni ah in tho tha maw Pu Tluangte aw kan lawm lutuk e kan inhmu dawn nia. Umm hei hei hi a luhna chu nia a han lawi lut dawn a ni hei ah kan tlai hret zawk a nih hmel a nih hi lo tan vut vut tawh a hetah a sar te an duty a umm hei hi a ni ai an zai vut vut tawh a kan tlem in kan lo tlai deuh a nih hi hei aw valte a Melbourne lam a ni a ni hi thlalakna tur atana an siam a ni a a mawi khawp mai hei chhun a chhung hi kan ti lang tawk tawk ang e aw. MCFA inkhawmpui a vawi thumna dam leh tluang taka min hruai thlengtu kan Pathian hming pawhin awm rawh se. Amen. Hei kan hun ruat tlemin kan bawhpelh deuh nana a nih nih kan ti chho mup mup ang a, hun vawn dik hi chu kuang eng ang mah ila kan tlin tak tak lo niin ka hria. Chuvang chuanin sana pawh ka nei chuang lo a, ih kan ni ang angin kan ti chho mup mup mai ang a. Lawmtu kan hrilh a che. Lalpa nangin malsawmna tam tak chhiar sen loin i fate min vur thin a, chung i malsawmna kan dawn zinga mi sumpai te vawiin nia in hnenah kan rawn la khawm leh e. Amen. Setana min bumtu hi a bum let thei a ni. Ka hnathawk bang kha zu zawrhna ah khan kawi tep in ka kal anga Setana lawm dawn lutuk ka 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 tlang thut anga a ti. Setana a bum dawn a ni. Hallelujah! Pathian fakin a hmu se. Chuvangin hei a feedback ka hmuh hian ka lawm a ni. Kan naute a Lalpa thu hriattir chu rinawm a, mi mawl a ti fing thin a, nunna a siam tha. Sam sawmpakua hi ka duh a, Lalpa rorel chu a tak a fel vel vek a, a rorel tak fel vel vek atangin Aizawl atangin helai hi kan rawn thleng a, helai min thlen duh chuan kan haw kawng pawh min thlen leh ang. Lalpan kan thlah te zel chhui min tiam hi vawng nung turin i nun kha a pawimawh ta a. Chuvangin, chumi rawngbawlna chu a tha, chumi rawngbawlna chu a tha, chu chu a tha, a tha lo, Pu Tluangte a tha, a tha lo, a ni a tha, a tha, a tha lo lam ni lo. An thusawi apiang thar te an zi ding em tih hi lo en ang che. An fahrin te an puitling em tih hi lo en ang che. Chumi rawngbawlna, chumi rawngbawlna, Pu Tluangte, chumi khami a tlo em, a tlo em tih hi teh nan lo hmang ang che. Kum sawm hnuah chumi rawngbawlna chu enge an, kum 20 hnuah enge an, kum 30 hnuah enge an tih hi lo en ang che. Worship nen, zai nen, thalai milin Aizawlah pawh an ti vak vak a, hmun hrang hrang an ti a, a tawp an bei tunah chuan ka nen an lo kal a, Pu Tluangte piantharna min lo hrilh an rawn ti mai. Khata in inhman lai khan pianthar nei chang lo em ni chang nang piangthar lo hian a hlim vak theih. Hlimna mai mai hi chu e Pathian thu atang kher lo pawh hian a tam lutuk. Lawmna te pawh awm thei. Lalpa a lawmna chu engmah in a vel pha lo. Harsatna tawh hian a chiang a ni. Thu tak hre lo in thu dik in lo in lo inkai hruai ang tih ka hlau khawp mai vawi nei ang. Thu tak leh thu dik pawh hre hrang lo ten khawvel in lo hmang ral ang e. Thu dik hi thu tak a ni lo. Lal Isuan thu tak hriattir hi khawvela ka lo kal chhan leh ka pian chhan a ni a ti. Pathian ropui rawh se. Hei zanin 2025 MCFA inkhawmpui a tawp zan kan thleng leh ta reng mai a, heng te pawh hi phu lo malsawm a khawngaihna kan dawn a ni aw. Kan tan ve u ka a tawp zan thlen theih loh te hi hlauhawm deuh mai a nia. Nang leh kei kan theihna vang engmah awm lo a, a mihring lam hi sawi tam lo mek hei. Lalpa rawngbawltu speaker tha lutuk kan nem man hlai an ti thei mai mai khawp a, nang leh kei kan tih theih loh zian chu kan Pathian thu ni tlat mai a ni. Amah Pathian avang zawkin a ropui nanah min la hmang duh ve a. Aw hei inkhawm kan bang chiah a hei ka ri nak nak mai counter thu te a ni a hei t-shirt te t-shirt ah hianin Pathian thu Pathian thu a inziak a hei hi ahh kohhran building biakin sakna tur sum tawhna a ni a hei heti hian an lo zuar a an fel khawp mai umm hetah hian kan kal zel ang a umm hei thla te an la a hei pu Valte a ani hi hmarawh pu Valte hi lo ding lawk tawh se. Ani hi ah kum thar lama M_C_F_A secretary tur a ni a eh khawiah nge kum thar lam hi ih khawmpui a nih dawn le hrethiam aw two thou kum khawng inkhawmpui leh tur hi V_M_M_C Melbourne ah neih tur a ni a 2027 tur a ni. Kumin hnih nga nia hnih ruk ni loin hnih sarih January ni sawmah neih tur a ni a, Melbourne MMC aw lawm e. Hei. An buai nak nak a mahni hei te pawh hei hei boss boss uma ha te ho te pawh hi. Khawm bang a hlim hle a ni. Aw. Aw. An an mawi hlawm khawp mai hei an ni hi Adelaide khua nu ho te an nih hi hei an chhe lo hlawm khawp mai. Buaga lam hotute pawh hi hei hetah thlalak buaiin an lo buai ve hle a nih hi eh an ni hi an rawn kalna hla a an fak awm khawp mai umm eh. Aw pu Huaia an thlen in pa ni a nih kha. An thing pa ni a fel khawp mai a saw lai saw a Adelaide lam enge pu ela hi nuam i ti em enge kan khawmpui boruak review kam khat chauhin aw hei ah a hmasa berah chuanin Pathian thu ah kan hlawk ka hlawk a kan hlawk tlang hle in ka hmu a. Hei darkar tel teh meuh sermon kan ngaithla a, ngui hmel leh a han ning awm hmel kha tupah kan awm lo a ni. Chu chu a ropui ka tia, Pathian chu an hlawk hle tih kha chuan kan hlim tlang bawk a, Pathian fak ho a nuam a. Aaa engpawh ni sela a vaia thir hianin kan inkhawmpui hi kan hlawk hle niin kei chu ka hmu tawp mai a ni. Ka hlim khawp mai aw. An nalh hlawm khawp mai e nuam an ti bawk maw in in hlim bawk em e lan zel tur mawle i nalh hle mai pi sui chu umm mawi sawt sawt khawp mai hei felpuia pawh hei thlalai in a buai khawp mai hei thlalak pui tur an zawng vel mek a nih hmel. An ni pawh hei Pudu lam ri tan aw Pudu lam atanga kal te an ni an ni hi Malaysia Pudu atanga thleng te an ni a aw hei he lamah hianin kan speaker Putluang te pawh thlalak buaiin a buai hle a ni hei thla an lakpui a. Ah a busy khawp mai eh hei kan hlim tlang a awm khawp mai umm eh hei hei thian tha te unau te inhre sa tawh te leh la inhre ngai lo te hetiang kan intawk khawm a hriat rihna thla te kan la a hei a ri nak nak mai ah a hlimawm hle a ni inkhawmpui hetiang a hman hi. A nuam khawp mai hei kan thar sur mai a ni hi mitin mai hi umm eh a lawmawm a ni hi bm bmk zaipawl an ni. Tunah hian an training mek a ni aw rehearsal rehearsal nei mek a ni. He lamah kan upa ho te hei an thu a aw ruai ṭheh kan nghak tawh a ni tunah hi chuanin ruai ṭheh hun der tawh mai a kan inkhawm bang kha hei tun hi dar anga a ri thuak tawh a hei a ti hian an thu hahdam a aw aw seven day upa maw aw ani seven day upa helai mi pawh hi he hei kan tam tha hlawm maw. Hei ruaithleh kan tan dawn hei u hmingan sir atangin thla lo la a hei a tang khawp mai a ruang te a awm a umm an ruaithleh tun hi ruaithleh hnuhnung ber tur a ni. Sunday tlai a ni a, hei ruai ṭheh tur hi kan ṭan chiah a, fatu te a ni a, hei chawhmeh siam tui thei khawp mai a. Kan ei leh teuh dawn a ni. Hei kan van nei khawp mai ah thlengtu te pawh khan inpekna kan lawm em em a ni. Mikhual te min duat em em mai a, hei Pu Sithara pawh ah a thlang uluk a thlang uluk khawp mai Pu Sithara. Aw ei teuh turin duhsana kan hlan a ni. Hei sa chi hrang hrang an siam a heti hianin mipui ten kan kil a ni. Umm ei teuh ang u aw ei teuh in ei teuh dawn nia hei helai hi aw aw saruh maw saruh aw eee an siam zar zar rawh aw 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 a tui viau dawn nih kha aw hei wagga wagga lam star a ni hi hei ei teuh rawh se aw eee hei kan tam khawp mai a ruaitheh tur hi kan ei teuh dawn a ni hei kuma ei la te ho pawn awm a pungura te pawh hei an intlar ah pungura chu i che rang hle mai rin aiin. Aw a ril ṭam tawh viau nan Pu Siama pawh hei a la ti ve hram hram a ni hi hmai zawm khawp mai kan nan lo hlau a hei. Hei ah thlen in pa Pu Hruaia emaw MC MCFA inkhawmpui vawi thumna a ni a state pali atang kohhran panga kan kal khawm a inkhawmpui pawlai hi 360 vel kan ni a tunah hian zanriah kan ei dawn a. Pathian ni tlai chaw kan ei dawn a ni. Aw, chawhmeh tui tak kan ei teuh dawn a nih hi. Ei teuh dawn a ni. Aw, dah Pu Chhara te an ni hi Adelaide lam a ni. Adelaide lam an ni e. Aw, e hei hei kan hlim tlang khawp a. Pathian thu te kan ngaithla a, thlarau lam ruai kan feel zawh tawh hnuah ah tisa lam ruai. Kan kil ve leh thung tawh dawn a ni. Hei aw kan ruai theh tu nu ho te hian chhe lo hlawm asin. Hei an ngawi hlawm khawp mai a, nalh nalh tak an ni. Aw kan ei teuh dawn pastor te pawh an awm a hei kan pastor pawh a ei ve dawn a ni. Chuan hei hetah Thanga te pawh an awm a, ani hi kum thar lamah chuanin ah M_C_F_A. Chairman tur a ni a ni hi chuan hei hetah an awm zel a a wagga wagga lam te aw he hei hei an tam khawp mai a hei kan thalai te hi a hetah pu Valte kham chinah kan ti lang tawh a a hnungah pu Tea Adelaide lam Adelaide lam atanga lo kal an ni an ni hi. Ah rin aiin an phawi rang hle mai. Aw. Aw. Kha. Pura puia. Peter aw. Eh hei. A tawp dan ni bawk a. Pu Thara kan ei tep ang e. Aw. Pu Thara hi kawng an tlak awm lutuk a. Barbecue a lo ei veng a mi lo ei tep bawk sela. Aw aw aw. Eh a tha a tha. Hi thanga a ni hi aw aw Longa ka farnu a nia tichuan an in ka mak pa Brisbane a awm an nia. Hei heti hianin ṭhe sang sang a Islam ruai tunah kin mek a ni hei. Ah mi hrang hrang Mizo hi kan ti lang e ani hi Wagga Wagga atanga rawn kal a ah hei naupang nen a rawn kal a an fate an ni a hei hei hi Pu Thaliankhuma a ni aw he hei teuh ro aw. Hei kan ruai hriatna hmun hi a lang pui ang reng phian mai kan min dawl zo khawp mai a hei chhe hei tu pawh kan tam khawp mai a tun hi hei a haw vang lai an tih ang deuh kha. a ni ber mai hei mek an awm teuh a chuan ah intar mek pawh a awm teuh bawk a ah tiang chu ka nih hi. Khi lamah khianin a dawh mek te an in line put bawk a mi 300 bawr vel zali dawn a ni ang a chung vel chu ah ruai theh kha kan awm tur a ngaih a ni a a zat chiah erawh chu ah sawisua pal theih ni avangin ka hre chiah bik lo va aw lamah hianin hei an hotu lian te an thu a hei an hei tui hmel viau hlawm mai eh aw e e e a tha a tha hei duat khawp mai a aw hotu lian te hei mek a ni eh kan hlim khawp mai hei ka hmu thut mai a ka ti lang teh ang. Hei hma hi mate hei ani hi waga waga atang lo kal a a ril atang hmel tawh khawp mai ei teuh rawh se ei teuh kan phal sak e hei ani hi Malaysia Malaysia M_C_F M return ani ani hi hei dam takin kan inhmu phei a helai ah Australia ah. A lawmawm hle mai ruat te nupa a ni e a bawi te a ni a e teuh rawh aw kha ruat aw pawn deuh in ei dawn nia kan sawi tawh kha hei upana te kum thar lama kan hruaitu thar tur a ni a nih hi kan sawi tawh ang khan anmahni in MCFA MCFA inkhawmpui chawp leh kha lamah ni mithleng duh Aw ni e. Lalpan rem a tih chuan MCFA inkhawmpui hi kum 2027 tur a ni a. Chumi hunah chuan thlen theih ngei kan inbeisei a. Tin, Lalpan hun tha min siam te pawh kan beisei bawk a ni. Tin, hemi ni kan thlen theih nan mipui te tawngtaina kan hre theuh ang a. Tin, Lalpan hun remchang min siam ang a, mipui a thei thei Melbourne a khawmpui chhim tura lo kal tur lo kal theuh turin Lal Isua hming kan sawm bawk cheu a ni. Ka lawm e. Kan lawm e. Thu ngei te. Thu a. Tui pawh. E teuh rawh aw. Aw hei. An in aw hei kan ei ei tep tawh e. Hei dawh tur a la in tar mek zel a hei. Aw hei pu Ela te nupa pawh tawh mek a ni. Kal zel a hei. Helai hi chairman kan hmu tlat mai hei M_C_F_A inkhawmpui chairman Pumana kan hmu remchang hlauh mai a engtin nge inkhawmpui a hmuh dan te a hlim em a lawm em a beisei a phai em tih kha tawngkam ni khat hian sawi sak se a tha a chawdawh pah hian kan ti lawk mai ang aw hun remchang kan zawng e remchanna lei zel ro tih kha kan thupui khawmpui thupui ni bawk a chumi ten chhan chuan. Khawpui i khawpui eh emu dan a hlawhtling i ti em i beisei phah em tiang chi kha. Ah Pathian zarah hei tun tum ka inkhawmpui kan hlawhtling viau in ka ngai ih ka beisei ai mahin khaw tin atangin ih khawmpui palai mikhual te pawh kan thahnem a. Chuan ah Evan Tluangtea rawngbawltu a lo awm remchang hlauh bawk nen kan inkhawm Pathian kan biakna eh thu leh hla ka inpawlah pawh eh Pathian awmpuina kan dawng tak meuh mawiin ka hria. Hei ruai kil te pawh a nuam ti hianin kan ri nuaih nuaih chung hianin eh chuvangin tun tum inkhawm pawh hi Pathian zarah eh hlawhtling takin ka pawm a ni. Ka lawm e. Kan lawm e. He lamah hianin hei ah hei chu a direct khua a tam ve hei hetah aw kutuanga te pawh an awm a khi aw la ang kal zel ni khi hei mek an awm bawk a hei tah hian aw kan inkhawmpui M_C_F_A secretary Pu Agent a ni a hei ah chaw ei mek a remchanna khan lei leh lawk ang a inkhawmpui thupui angin aw a chaw aw a han an duhsak nge duhsak loh te pawh kan ti lang ang chu eh an duat rawh u kha hotu hotu. tute an nia aw pawh ni sela hei an ei mek zel a tihian bawngsa te chawhmeh hei a duh belh ang chi te leh vawksa tih te chawhmeh chaw engkim mai kha tihian patu tlawmngai ten an sem zar zar a ah rual bial tute kan tlei hle a ni ah chuan chuan hei hi tawngkam hnih khatin ah ei pah in a ti mai ang chu ih hemi khawmpuiah hianin palai mi engzah nge lo kal thei tih ang chi te leh chuan ih thlen in chungchangah te in buai em tichuan a thlengtu kohhran chungchangah te ni sela eng nge ni in lawm em in hlim em tih kha tawngkam hnih khat lekin ah. Palai lo kal zat hi kan chhinchhiah chinchinah chuan 230 niin kan hria a, Melbourne atang Kohhran pahnih a ni a, Adelaide atang Kohhran pakhat a ni a, Wagga Wagga atang Kohhran pakhat a ni bawk a. Tichuan, Kohhran hminga lo kal ni lem lo, keimahni Mizo enga tawng hmang Cairns atang te, Coffs Harbour atang te pawh an lo kal a ni tih kha ni se la. Tichuan, thlen in chungchangah chuan kan Kohhran hi a te ber atanga a lian ber thlengin member 110 chiah kan ni a, chu 110 in Palai mikhual 230 vel kan han dawng a ni a, ih kan inbuatsaih nasa ang reng a, amaherawh chu kan rin ai daihin ih kan zo viau mai, a chhan chu mikhual thenkhat te hi motel lo book emaw tichuan a eh in lo huang chi te an awm nual tak avang khan mikhual sem chungchangah pawh kan inbuatsaih nasat mil chuan kan chang tlem mah zawk a ni. Ka lawm e. Ram sana pawh chawbel bul a thleng a, a chil a lem hrup hrup in ka hria a. Ba eng a duh tak tak maiin saruh i rawn ken a hei. Amaherawh chu hei aw. Hei aw. Hei Vobik duhsakna. Lian tak mai ka chang a, hei hma eng a min duhsak a, ih vawk bawng ruh pui tak mai an siam a rawn keng a hei eh tun tum inkhawmpui tan chuan ah van neih chung chuang tak a ni tih kan sawi lawk ni e ka lawm e. Hei he lamah hianin kan hmuh phei tep mai a, sawikhama ei tur tiin hei hei kan nula ho in an zei leh char char a. Kan lawm hle mai an chungah an inpekna kan lawm hle mai. Pu Muanan khawmpui saruh khawmpui saruh a khel mek a ni. Aw eh a tui ti hle. Aw eh a thiam thiam khawp mai a ti a kha a tui a ti hle a ni. Eh a lawmawm thleng tu kohhran chungah kan lawm hle a ni. Hei leh in ah an siam tui a huan in thleng zo a an chungah kan lawm hle mai hei. Hei nak nak mai a ni hei vei tur kan tam khawp mai bung lai a ni e lai hei hotu ten an ei ve mek a hei helamah hianin aw an duh khawp an hmu em ang chu maw aw ei teuh ro aw ei teuh ro ei teuh ro hei an hotu lian ten an ei mek a nih hi aw zawna te mawi mawi te blessing ten hei chuan hei ni lai hian hei eh ei teuh ro aw kha ei teuh dawn nia eh hei Melbourne lam ah kan hotu ten an lah hian an lo aw an lo ei ve mek a nih hi ah ruai hnuhnung aw aw eh aw Sa ah hlawkna kan nei nih hi hlawkna. Kan patu te ho hi kan ti dang ve hrim hrim ang hei tuma eng a ah si loh le. Hei hei kan unau ka thin ten hei tun tum inkhawmpui tan hei kan kan sawmna min har sak lo a hei hlawhtling takin eirawng min bawl sak a kan lawm em em a ni tih ka lawm thu ka rawn sawi ni e. Awle awle kan lawm e.